Kha rest house kha ziak tu lalzam lian a pachuau kumsang hi le pasari okas la khan Chimlam district capital pakhata son department pakhata an multifunctional high speed printer a chiata wangin siam tur le servicing tinghal turin minon kawa ti chuan aizol tang chuan ka na thona tur hmun lampan chuan Mexico pin jing da ruk le chan ve ka chuak ta a ka kalna tur khuwa hi a hlat ve tham deuh hlek wangin lung le ri phei phota atuk le lama ha adam deuh hlek a thlen phei ka rel ruka ka tumang chuan ka kalta a lung le tang chuan ka na thona hmun tur department office chu chon ho hera ka thleng phei ta a ka ti tur te tinghal zung zungin ka ti zo nu chuan ka na thona office a han pu ber chuan an staff patin azan ri aya an department rest house an office bul loka oma chuan riak mai turin min ti a thlen na tur ngai tu chop le ai chuan ti in ka rem ti ve mai boka zan ria te kan ei zo nuwa reimoi to ka kuang te ka om le nu chuan ka ria na mun tur rest house lampan chuan min thla phei le ta a heti hun lai hian ro tui alo hul lo viau maya hemi tumpo hian tlai lam dar level bora tangin tam lutuk lavin ro sur cher kara kol kil lama kol phe zor zorin khopui ri kal ro reng mai boka chutia ka ria na tur rest house lam kan pan chu chokidar ina cha bi te lamin chokidar chuan min ron zui ve ngal boka rest house kan han thleng chu karin le be sei a phalo kher mai asam type hlui roi ve to tak mai hi lo nia a chung kan han lut chu lualum ngai lo ti hriat tak mai hian muar rim le sazorim nge ni a thang deuh ngot maya living room ang reng deuh te chu a nok nuai mai boka chokidar chuan ka room tur te min ko mu in ka mut na tur te chu min siam sakngal zung zunga mut bu vel chu arim tui lo awang chuan mut budang min ngai tu sak mai turin ka nge na ani po chuan an in lama an mut bu nei ang te chu min han lak sak vele mai boka ka mut na tur te ka sing sak fela ka thian ten min tin san nu loka chuan power supply om lo zui ngal mak mai ruala chu sur tam tul maya thila chu na ang reng takin aron thok tel boka kari na in chu ngeng le loi thin eng la chu han chit mai tur eng ma la chu om bok si lo nen motor chuan kain pu cha ta a kamu hil lai chu eng wang te renge moni chiang em mai hian ka har lol maya sana kan en chuan dar som le minute som ni panga chau alo la ria mu hil le mai thei talo chuan ka har tul maya ruale thila chu ala thok na sakhop mai karen la chu alo la om lo cheu mai le ngala karel rungai tu na koma ka mutmen kar lai chuan thi chem chet ni hau lo chuan in chu aron in soi ta loi mai liar hing emo ka ti mana chutia ka ngai chan reng lai chuan amma aya na ma hian voi thum aron in soi le ta loi maya chu mi rol deuh tho chuan in chung rangwa chu in phokta emoti mai tur hian ari shok maya ka room kongkhar in hong kau deuh tang chuan living room ceiling fana mihring in khai ni om tak mai hi kol ron phe eng zor kara chuan ka va hmuwa ka va han phuna satak em vot ti wang hau lovin ka khur der maya ka blanket chuan kain lukhu pa ka thlan te chu atla ngal zoi mai ral khata la chuan ka bo ruak ton mek ne na in me zat mai chuan khopoi chu ari kal rui mai boka hetiang ti sapi lam thil hi hlaulo kain ti ve viau thin kha ania ma se ma ne chunga an tlak meu chuan adana lo dang khop mai khopui ri le kol phe zor kara chuan voi le khata in hnuai lama tang chuan zo ten ron sham rak phut mai chu kawahan phuna sakher em thla chu neila in chung su pop hok khopin ka thok chuak ta ve ang thok le khata ngai ti thalo room hial khopin khati taka ru tam le thi thok na sa si kha a han duak maya chuti tak me thom an re chiang mai chu omati nuam lo letling zo chutia thom le thil dang hriat tur an om tak lawa chuan pa ngai le ta deuh maya muthil tum chuan ka in tin tu le ta a ma se engemaw tak hian min mola ka har tul maya kamu hil thei tare reng lo mai chutia kamu thil thei tak lawa chuan zun ram te thiar turin thim thama chuan in dap chop tak no chuan toilet lam chu kan pana zun ram te ka thiar zo a ka khum lam pana ka phei chu engemaw hian min ron su thoi fuwa maya arim la cho thang deuh ngur mai le ngal
lau na bok chuan min ron tuam le tamuk mup mai ka khum ka thleng phei ka khum kan dap chu ka blanket sin lai le lukham chu lo om ta hau lo mai ka ke chuan chuat lai vel chu kan dap kwal vela ka khum mong lama chuan alo om dai mai ka mu fel le deuh che tia chuan ring em main tre ka ron tla le thoi mai ka van phule na satak living room lama chuan eng thom emoni ka hrele tatlat mai chu thom dim dewa kal ri thep hi ang ka ti ber thom ngai changa ka beng ka tun deuh sha lai chuan thlang lampanga tukver chu in the hong thuain tukver da thlang ke chuai khop chuan ang khar le thuai mai han in ti pa viau po tomila ati thei tak lo ani ber mai khum kil bang heng chuan ka blanket in khu chung chuan ka thu tom choi maya khua chu var har ka ti in khovar hun mol mai chu ka van hak lel tak ruwa chu amala lian ani ti hriat tak mai hian aron tlale ta phur maya thila chun bangte chu aron chem ke mai lo om khopin aron chem rile ta sok maya thingzar te chu au ri tur mai bok in hnoi lama la chuan patling na tur room ri ni om tak mai hi a room ngul mai le ngala ka hlaulu tuk chu ka ril ru in ka tong trai mol maya in la choron in soile ta loi maya tlan chu a in lo hnai bera tlan lu mai chu ka du rum mai ma se tlom pa e ka la ve khang lang bok si ka hun ton to chuan hun kalmuan ber le shom ka ti ber tumalani hial ome kol ron phe eng zor kara chuan banga sana in tar chu ka va ena jing dar li alo ri trep to a chutia sana ka ena ka han hoilet le che chu kol ron phe eng zuai kara chuan bathroom kong ka bula chuan thil mu ka nei tatlat maya mit khap kar lek ma ni se ka mu chiang man hle mi pakhat hi alo ding zun maya a mel te la chu rap omin a che em maya a beng te chu wai nu maya nara loi po nei lo a mi ta tang te chuan thi sen duk em mai hi luang chuak ngo maya hamu mal po nei lo ti hriat tak mai hian a then thi sung maya min deu so ni om tak mai hian min ron dui ni mai hian ka hria a ka khom hu te chu a fi aloin ka mit te chu a vain ka vai ruai maya ka thil hriat te chu a hla tual ni mai hian ka hria a ka chiang lo tuala engma hrelo chuan ka om zui ta a ka mit chu kan meng diara fi lo ruai hian ka mut na bula thil in khai chu avar ve ka in thuam hian alo khoi mola ka phule dor mai chutia kan cheloi le ka mit meng tran diar chu ka bulami chuan min lo mu in khai lo har to ani mo ti in minun bia a chutia min han biak ta ka chuan ka pa ngai le tawata ke chuan ka bulami hne na chuan khoi ange ka om ti in ka zota ani chuan hospitala thamung deuh khan omro engma hlau tur om to lawania min ron ti a ka bulami chu nar saloni min kal san le ngal tamaya kan hoi kwal vel chuan ka khombul vela chuan dam lo le anma ni om pui tu te chuan lo om ve far boka ka thla pom wong ve suai mai reivak lo hnuah chuan ka hna tho na office staff pahnih hi an ron lut ve ngala ka khombula chuan ron thu in khai lo har to ani mo ti in ei tur min ron ken te chu min pe a ei chuan enga tinge heta kom ti in ka zot he hoa an ni chuan tuk in jing da ruk le chan ve khan aizol pana I chu hun tur ani a kan puin kan office file then khat directorate lama thelu tur hi min ken saksela tha ang ati awangin thon tur chen sumo counter lama mutur chen kan ron kala sumokal hun thlenga email mu tura om mai lo awangin angai na kan hrelo hle maya sumo point dar kar chan ve don an ngak che a ron lan ti nei tak lo awang khan an kalsan tongot mai che a I ron lan tak lawa chuan rest house chokidar kha kan ron phone ngala lo ngai ventur che in kan cha ani chui ri ana rest house lama khan ron kal ngalin khumbula mel duk vekani kho shelawai lo let rengkha aron muta che a ani chuan min ron phone le in ti hian hospital lama kan phur phei ta che ani hi ti in min hrila chumi te bok chuan ni zan lama I chunga enge thleng renga I lo tong ve animo ti in min zota kalu chu ka buring mata chutia enge mo kan soi hnu chuan kan staff pakhatin aron om puyang che ti in min chua san zui ta a reivak lo hnuah chuan staff pakhat min om pui tu nu tur po chu aron thleng zui ve ta mai boka
ka har thato viau bok nen kan ti zui bor bora kom la chon lo nuam phian mai bok nen chutia kanin kom bor ta ka chuan ka ri na rest house chan chin te chumin hril chhota a so rest house a son kum sang ni pakhat khan department financial account audit neron kal te chu an thlenga zan lama an lukai deuh to hanin kom ho chu anin hnial boi ta a an boruak po sang chhota khop maya an zinga pakhat chuan chu anin hnial na chu pai dai ve mai theiloin an zinga pakhat namdang om ve bihar lam mi chu amuthil lai chuan in chunga brick bung lo om chuan na bek veilam dup vek khopin a chulum tamaya he tual thatu pa po hi azan la hian police kuta in pengalin thunei tulam chuan IPC section P02 charsin capital punishment an pe zui ngal boka he rest house thil du omlo tak mai tual tha na hial a thlen ta ka chuan he pa tharau hian he rest house a chen chil tareng ni inalang kha thil chen nu atang khan tu ma hian thlengai to lova thleng po han om ve bok thin ma se zan han mang tluan po hian om ngai meu lo zan khat an riak ani point an riak non le to ngai lo ma se kum ni vel liam ta atang kha chuan engma soiji tur hriat ani tangai lowa tual that tu pa po hi he atha pa tharau hian zui zelin rap thak tak takina ngai sa thina atopa phei chuan atan na zela ama lema ain ti hlum tangot mayani ti in kei po hetianga ka chunga thil thleng du omlo tak mayan thlen no a khan engma min hril lova kha re sau samin thlen tir mai kha anin thiam lo viau maya an pu ho in ngai dam te po min dil na sa viau maya kain en kol na sen sole transportation zong min tum sak ta vekani a hnuai he khuwa ka kal le po hian he re sau sa hi chuan ka thleng le to ngai lo chiang khop mai bangla sang jiak tu rem ru ta fan ai bar thla chan hulamania thlasik rimanam to wangin avot de uvur maya ka tumram lampanin man mo takin ka tlan par para kong laka zunram thiara ka chol zok ti lo chu ka chol khomwang meu lo thlasik ni ani to wangin khuwa tlai chak le a ni rei hek lo nitla van voi ka tlan nu in khothim nu khuwa ka thlenga khoya nge ka thlenang ti in kain ngai tu nawa pel thria than zo buang bar ai chuan ai bilam ka panta a chokidar tola motor ka ti dinga thlenna omle omlo te ka han zot le lem luama ani chuan mi khwal an omlo thu le mi an thlen ngai lo thu te lo soi luama phur takin ai bilam chu kan pan dun ta a mi khwal thleng om hek lo VIP room a kain vom lut ve ngota chokidar chuan chote le i om si lova me chu kan nei vak lo na a tram nema ron ei mai ro khai kan khuwa hi zong hotel pa ngai po om meu love atia karila tram ru deuh nen arem chuan a lom om ngotang chu ti in chokidar nen chuan kanin zui hole ta a chote kai kham hnu in ka chaw deuh boka ka ri na tur lam ka pan ta a alam ma bok nen mengrei thang ti taka muturin in siam ut maila mu chuak hek lo ka mu hil thei lok lova ka tho le a pona chuakin khuate kan chuan vela boruak a thiang duamin thlia tho hewa mut kor nen mai kania wangin a thlasik tran to bok nen a vot ka ti dawa ruma lut le in korlum te ka wa thale a ka thei tui thu ro whisky chan ve kala nei chu la chuakin pon le ra ka vai ina van thiang kuk mai le re rui sia chon RC te chuan eng berni in chu ni ong fashan hian thei top an chua an ma ni to kan eng moi em thawa chum leng vak tak nial po om hek lo van zol chu eng pe tuara are hin are vunga zan re inteu hnuah chuan tharal lam to po in thlashun hmel takin khochak kila he bum chungin aron lang ve dut tuta a moi thu ani ngei mai zana chazong chi te chu man mo takin an phewat wata a sham chi la an sham ol lova zan boruak thiang nuam tak chu ani na ang takalung len puin rei tak thleng ka menga ka thei tui thu ruk te ka in zo no chuan muta chuak ta se a mut tumin pindan lam ka panta a ka mutte lo chuak to bok nen tui takin ka mu hil ngal bora chutia tui taka ko mulai chu thom dang lam enge motak hian min ti har zok maya ka thu hlol mai thom ri chu hria chian tumin ka beng ka tuna
ka hlau ber pawh hra si lovin ka hlau deuh tlata rei pawh thu chuak lo chuan ka mu leh thuaya ka in lukhupa ka har chiang tul leh ngala ka thawm hriat bawk kha a rawn ri leh ta a ceiling lamani awangin sazu in hlei engemaw aniang ka tiril ru a a hnu dewa chuan bualin kawngkhar hi kan sawi nok ang mai hian a ria ka hmul thi a ding sunga ka hoi phei thuaya engmah phei chu ka hmu lova muthil kan tum ngial thinna a ka mu hil thei lo skirting hi engemonin a zut ni awm tak hian a rekual zeia ka pindan tukverh zona chuan a topa tukverh puanzar chu a chelopa engmah hmuh tur a awm chuang lova ka tho chuaka thawmhnaw te hain khum tlangah chuan ka thua chuti lai chuan na deuh hian ka pindan kawngkhar a ri soka kawngka pui in khar thua in a zuia eng chunimo ka ti ngota hlau deuh tlate ti lo chuan eng mi pawh ni sela chemai thei turin ka in siama bekin chemte ka por chuaka ka bula chuan ka da a kawngka pui a riak thuai hnu dewa khoi pindan per nge ti hriat hlei thei si lovin na tuar room alo ri chuaka tuala chuan uya bau vak boka mipa ka ni lawm ni enga nge ka hlawang le ti in ka in ti pau khawa chemte ka phoya room ri omna nia ka hriat sitting room lam chu ka pana light ko na engma ka hmulo ui chuan enge mani a hmuwa a bau vak ni tiril ru chung chuan pawna ka chuaka veranda ka din lai takin engemon hian min kalpel tlatin ka hria a thovuaya engma hmuh tur om chuang lova ui omna lam chu ka pana abula chuan ka vadinga chutia bula ka vadin ta ka chuan a bau na sa zuala a bau na lam te chu chik takin ka ena ka hmeen chuan ka han chhun kual vela engma ka hmu ve bok si lo ka chhun kual vel hnu rei vak lova ui bau vak pawh chu a re ta a tiro in hi han kal kual teang ti in ui chu ka soma kan kal kual thuak hnu chuan engma hmu hek lo chu a vot bok si nen in chhunga ka lut zui le ta a ka hriat ngai ui ni lo ma sela thla timuang riawa tiro ka bula ron riak ve ro khai ti in ui chu ka som le a ka pindan lama kanin zui lut ta a office sang tia an soi jiak tu NDK zar zo liana chu office bulvel churam hnuai vekania a thlang vela chuan in ruak a oma chuta chuan mei hol hian thil a in ziak dum nei nuai boka voi kha chu office lam ho tu ten a hmun vel chu sak that vel an tuma wangin an ron en thli thlaya a ruak zoka chuan an zuk chuk masa a kotan thleng chu plastic chair in fruit ri hroi an hreta chabi in ein kal vek si makan tilutuk an honga engma an hmulo tlai kha chu officer pakhat na alak lo wangin a om tlai dawa chokidar chuan in lama chu ei turin a kal sana khothim po chuan a hna la zo si lo a pia roma chuan plastic chair nuk re hrui ang bok chu hrele ta a angai thla chianga a beng chheri mai anilo avakala ava endon lai chuan kongka puya ron in soi dot maya a hnu luka thawm chu a re le maya a thutna lampanga pan le chia chu patling pakhat lo thukur mai a phu chianga sin a tho pui thin pudenga nge kha ani in a hreta a hlau lutuk chu hota wang maya a ho konga chuan pudenga thla chuan a zui tlat angin a hria a ma se an in a thlendona chuan a re ve tamaya office chokidar chu dar sari vela office kaltur chuan a kal le ta a office chunga chuan patling zai pa fai fuk hlar thawm ri hria a office somtlai pa ngain zuk biak lumlam atuma aluta ke chu tlai chok ei der to mai azuk tia muang changin alamaran hoya amita dum veka a mel dang vek boka o chili vel in pol ang tak hian alo ni mo ti in aron changa anui to vak maya a hlaulu to khur ta zoi maya ni atlan ho rang kher mai kongka kal lo chuan atlan hoa chumi zan chuan tlangwal hoklak leng chuan chu office bula chuan an thian hoin zu an lo ina anin tok chota thilom zian zota tlangwal rui to in tipa pani te chuan a hlo om lo engmani lo wa fiang ti in office lampang chuan pan phei ta chaka kongka loin honga chuan an valut popa tunge om hei kanon kalalom lo chuak ta che tinan awa thom engma om lo are wang lai tak chuan an mazon taka hian palian tok dum thel thul hian
min hlau lo mo ti pa chuan a then khum tawak maya tlan chiat an han tum chu a thla chuan a kwa bet tlat maya an thian tun chuan an rak chel chul maya an hlau lutuk chuan mengam lowa an rak vak vaka an har le chuan veng mi le sa ten an lo hual thup mai a chan chuan aw ring lutuka tu ma an ti mu hil thei lo ani heta tang hian thla sang chu an fi angam to ngai lo ani